part 1 le true and du tan description a hian link ka ja kan bolu tuk lo nan en theu kan tum don nia Jennifer chu sheriff le anauten Pawngsual ronin ama nge in phuba ala ama Pawngsual tute chu that 5 vekin nun bul atran thale nima sela Pawngsual ron ato to awangin mipa aring thei to lova mipa arin thei to miau lo awangin anun chu talbuain mi hlauhawm taka achu pha ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga ini lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shramang u Jennifer chuan nun bultran thale in a ming thara Angela I avua thian thar siamin company pakhata operator na athoka lekhabuzi alampang chu bansan vekin Pawngsual tok to meichia chu anun na boy viau maya anun a boy ema wang chuan therapist mu ngain a om pha ta ani ril rulama harsana to nem ema wangin sap doctor hrekemi pan thinin damdoi manga enkol ani a chunga thil thlenga wang chuan anun boy chhovin launana satak anei thina mipa to phot chu vok patlak tlai lo anga ngai vekin Angelai hian Pawngsual ato ma anun pa ngai kha anei kir thei to lo ani Angelai chu mihang tlangwal atho puipa mathiu chuan lian chua puya som thinin Angelai chuan alo nar ziah mipa arin thei to miau lo awangin ngai zong nei vel chu angai sak pe to lo ani bermai zingania Angelai chu in soizoin tlangwal ol hovin anlo ti buaya Angelai chuan chung ama ti boi thin tlangwal hokla kho chu ka hlum mai po adua nima sela thil thaber ani lo ti hria in chung tlangwal ho chu akal santa ani Angelai chuan a therapist chu mule in a rilru a buitran viau maya meichia thamlo taka hnuah chia thin le meiche chunga rin omlo mi pate chu ama nge in an chunga ro rel na dik thlen tir mai chu adu to Pawngsual ato hnuah ama Pawngsual tute atha veka wangin rilru lama harsatna atoka kong dik lo athanga di ngat chuan Angelai hi mi hlauhawm tak alani thei bok Angelai chu a thian ve deuh ro mathiu chuan leng chuak tura som le in Angelai chuan alo nar le mipa to phot chu a hohlur to ani bermai Angelai chuan counseling class kal ve in pakhat Oscar nen anin mel hriata Oscar hi afanu thina awanga tal buai counseling class kal ngai hiel khobaril rulama dam lo ani afanu hi mani intilum ni in Oscar po hi pakhongai thak tak ani ve bok Angelai chuan thian thar marlai charin abial patluin marlai hi kut athak thina marlai nen chuan thian thatak ni in a chevela om mi pakut tuar ho chu akhonga in mi pakhwatna alo nei sa to nen Angelai rilru chu aso hian aso but mai an counseling class an zo nu chuan Angelai chu ho in tlangwal hokla kho chuan an lo chai boi le marlai kha ronin rol vatin Angelai thawang chu aron hau ngal vata tlangwal hokla kho chu not kiang vekin marlai le Angelai chu bara an kal duhna ama aisata in po in tuna chuan thian thatak ani to bok marlai nen chuan anun hluite soi chuakin marlai po hian meiche chunga hleilen na tilang thin mi pa ho chu dan manga hremringot chu adu tok bik lova ro rena dik chu an mani meichia hian an thlen thei thu Angelai chu an hrila Angelai rilrem zong tak lo ni in an chunga thil thlenga wangin khovela meiche hlauhawm ber an nimbayang ti a hlauhawm khop mai Angelai chuan class chu kal le in meiche tleirol te pakhat Casey hian apa in kut athak baka a khoi thin thu chu a soi chuaka anu chuan apa atran tlata wangin ti theih pakhat ma anei lo thu a soi chuaka Angelai chuan a thu soi chu lo ngai thlakarin chu tleirol pa chu a khoi chak viau maya class an ban nu chuan bara marlai nen khan an kal le tleirol chungchang chu soi chuakin an thu soi chu putar pakhat hian aron hiala chu putar meichia te ra be du deuh pa chu ho in Angelai te thian dung chuan an zui ho
mi pa chawin meichhia an ti du da theilo meichhia te po hian kan ti du da thei cheu ti pa in a kekor chu an han po thlak saka chu putar chu au vak vakin alo nei nung to bik lova enzelai te thian dun chuan an kalsan le ta ani enzelai te thian dun chu hardware dora kalin man ro chi hrang hrang chu an leya mi pathisen muchaka tui hal an ni ba ka tharum manga ro rel na diklan tir chu an tum to a an mammo ang man ruat chu lein an thian dun chu an hlim viau maya dorkai pa chu localin anjelai mong tero te bel thleng tiat leka chuan ron bengin anjelai ṭhin arim ta dorkai pa chu a man roken chuan alua a chuchora ni masela asuang to na ni in anjelai hian tharum thona lampang hlir mitha a muta anjelai chuan a therapy su mulein miril rubuai tak ani to a therapy chuan thataka komin aril ruwa veizong zong chu chok jang khai sak atum bok anjelai chu marlai nen in mulein tleirol apa in a khoi thin kc kha an en thla a apa mel chu chin che in a fandu a khoya kut a thak to lo nan zirte na pek lak an tum bok kc pa chu anjelai chuan a zuiru a inrin lo laya beithutin a fanu chunga pathatak ni turin azila kc pa chu soisa hrepin a kalsan ta ani enjelai te thian dun chu in mulein rorena dik tharum manga an thlentira wang chuan an lawm viau maya mi pasual tak tak ho chu zangaina tel hau lova vai ma vek an tum bok enjelai te chu tlaskal le in kc chuan apa fel to thu report ape apa chuan aduat to thu soin kut athak ngai to lo thu an leader bula chuan an hrila marlai chu lo trong chok nga lin ui doi zok ang main meichhia kan ni wangin kan do rang turani big lo kan dikna chan vo chu tharum zong pon kan hum ve nge turani ti in a soi zui bok enjelai le marlai chu in mulein marlai chuan abil pahlui ama kut thlak thin tu chu mule adu thu soin enjelai puina ama molo thu a hrila meichhena sa ve ve anin tonga anril ru adik lovin mihlau om tak an ni bok enjelai chuan a hna thokin an office a tho pui mathiu chuan coffee in puya asom le a enjelai chuan lo hnar le in mathiu hi abeidong du big lova abuai thlak ani zana niya enjelai chuan a thianu marlai chu mutumin bara chuan alo nga ka ni masela marlai chu local lovin enjelai chuan a chan a hrabik lo enjelai chuan tlaskal le in a thianu marlai chu atual thi ti a hria a an leader nen chuan in hnial buain anin ban buai viau maya detective pakhat ron kalin marlai chung chang aron chuya Oscar chuan lo betha pe lovin akal son ngal daya dan ken ko tute hi rin pakhat ma anei lo enjelai chuan detective chu lo bia in marlai thina chuan abial pahlui a in rol aringa ni masela fin fiana tel lo chuan engma ti theih ani lo enjelai chu a in lampana ho in tlangwal hokla kho chuan an lo ti buai le a asuang to na rama cheng le in ama ti buai tu pa chu a hroka avit zota ni masela atakrama chuan eng thilma ala tingam big lo enjelai chuan a thianu marlai thina chu zirchiangin an mirin hlel abial pahlui ber chu police lamin an chu azalen ti a hria a thin chu rim hle in zan po amu theilova atuk ma taka thovin police station lama chuan akal ngal vata detective mcdillan chu an khum hrapin marlai thattua an rin hel chu engwanga chu azalen nge an ni an zota detective mcdillan chuan fin fiana thatok an nei lo chuan rei takmi an hren theilo thu hrilin enjelai chu abeidong ta rorena diklan tir adu ani chuan ama nge in phuba alak angai ti a hrethiama police lamarin na nga chu atum boi to lo ani enjelai chu thinrim takin a ho a chemte vom zirin a thiam zong tak alo ni a marlai thatupa chunga phubalak nge tumin ruang manna asiama marlai thatupa chu tha ve nge tumin in peisa in a chuak ta ani
Enzelai chuan marla ibial pa Nicholas chu tlap pakhata va mu in Nicholas amit la thei tur ang ber chuan an meng please vela Nicholas chuan lo mungal vatin a ler ko hrim ani a Enzelai pon chuak chu zui chuakin han hel nuai pop an tuma Enzelai chuan mi pati lom dan a hriat ang chu mangin muang changin instratu tir tum ang da chuan a oma Nicholas chuan bengin Enzelai chu a thing thit tira Enzelai chuan hunrem chang chu ngal vatin a chemte mang chuan Nicholas a Christian chung ko din na tur chu atan saka Nicholas chu thirtlon manga vua in marlai phuba chu alata ani Detective McDillan chuan Enzelai chu station lama kovin Nicholas thina chuan an puten an rin hlel thu an rila an rin hlel na chan po Nicholas an chu zalena wanga lung oilo am chun ani wanga ni Enzelai chuan inrol na pakhat ma anei lo thu soin Detective McDillan chuan Nicholas a case chu an chui chian tur thu an rila thule a om ma chuan zin chuak lo tur a hrilin Enzelai hi atal buai mai theih ani Enzelai chu tlaskal le in KC chu atra phom homa apa chuan a khoile thu soi chuakin anu chuan an chung ko ke chiat a hlau ema wangin a fanu chu tur ram turin angena Enzelai ṭhin asaphat mai Oscar po chuan KC chu lo tran ve in apa miduk dak lo tak chu a englova pipe sak ve mai adu thu a soi chuaka Enzelai chuan ngai tu na dang aputle phata ani Enzelai chuan KC pa rawn chu va mu in school uniform aha a bo thu soin KC pa puina chu awangena KC pa chuan apui tur thu hrilin mun pakhata hian a hruaya Enzelai chu stratu tumin Enzelai po chuan duang dovin alo oma KC pa chu tezar manga sok thutin ni ko hrelovin atluwa Enzelai chuan phur betin a kekor a phel saka a ekna chuan pipe phunlu sakin KC pa rawn chu a chulum le ta ani Enzelai chuan a thuam le finfiana om thei ang chu haral vekin a che po a film kursot le Enzelai chuan a therapist chu mule in a rilru a Pawngsual to a therapist ne na chuan in puangin a thilti zong chu a soi chuak veka tuna kan en home mek hi Enzelai soina vek ani Police rual ron langin Enzelai class kalna chuan an ron kala an leader chuan KC pa rawn thina chuan Oscar a inrol ringin among vela pipe rol adu thu a soiwang kha ania Police ho chuan an vaya khomin finfiana mumal engma an nei lo awangin Oscar ti lo chu an chuale ta vek ani Matthew chuan Enzelai rilru chu hne tumin a chai ve renga ni masala Enzelai chuan lo hnar zelin mipa aring thei to lova mipa hian manga ina an nei po aring to lo Oscar chu zela tanga ron chuakin finfiana mu maltak an nei lo awangin police lam chuan an kol thei reng bik lova Enzelai nen chuan in komin a fanu an Pawngsual thule ama Pawngsual tu pa chu zela tan lo awanga a fanu in andun na alak thu chu an hrila afanu torna awanga rilru lama harsana tok ni in Enzelai chuan afanu phuba chu laksak ve nge atumbok Enzelai chuan Oscar afanu khoitu kol chu lo changin phubalak atuma kol chu beithutin arin ai dain alo chaka kol chuan soisa repin Enzelai atal buaita kol chuan asil fen phel sakin Detective McDillan le athrian pa anron thlenga kol chu top tura hrilin a top du lo awangin Detective McDillan chuan aron ka phlumta ani Enzelai chu police station a hruaini in meiche police chuan an dopa Enzelai chu Jennifer ani thu hria in finfiana mu maltak an nei lo awangin an man ngot theilo thu an hrila police station a chuan Oscar ron kalin kol chu atha ani thu soin afanu phuba alak thu police ho chu a hrila thu a soizo nu chuan ama nunna ala zuita ani Detective McDillan chuan Enzelai chu tha tumin Enzelai chuan keima imin omti roti in atrong khum hrepa a ina ho in police ho chuan an en thati a hria a thomno sen in belin chemte a huma ala starket Matthew thale tumin a chuak le ta ani Enzelai chuan Matthew chu mu in hanti zau thawa tha atuma ni masela Matthew chuan Enzelai chu a hmangai tlata wangin amut pui du lova
enjeli chu kalsanin tlangwal pakhat hian aron hnuah enjeli chu an bei ngalin detective Magdalene Khan aron hnuah enjeli chu an manta ani enjeli chuan a thilti zongzong chu a therapist ne na in puangin kumhni lai lung in atang to a chu hun ve trap to in Pawngsual a to awangin a ril ru a buai veka meiche thuak tha le talent thatak nei kha Pawngsual a to awangin a buai zota ani